chỉ bay theo ule cùng sáng ni sam ni pali chunga is phailen khua mithi boral ta te mi pakwa pualin hun kan mangdona khohar chung te lusun na awangan in khohar na te kan nem theilo kan famta te tan ti thei po kan nei to hek lo tiangan puala hun kan man le ti kan ti mai hi lo mai ta ni kini nung damal omte pero tam taka kanam zel be seila channel te melo subscribe sakjel turin kan be si bok chu ani chuan khohar chung te pualin hun kan manga zai kan ngai thadon ni tuna zai kan ngai thak ri is phaileng pastor bial zai pol zai ani don ni